Zan inah hian kan thupui atanah chuan Lalpa laka kan rochan fanaute tih a ni dawn a ni. Pathian thu Deuteronomy bungruh chang li atanga chang kua sei deuh hlekin han chhiar ila, Deuteronomy bungruh chang li atanga chang kua ah Pathian thu ngaithla ang u. Aw Israel mite u, ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Tin heng thu vawiina ka pek cheu hi in thinlungah a chang reng ang a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, In ina in thut lai te, kawng a in kal lai te, in mut lai te, in tho hun te in in sawi thin tur a ni. In chhinchhiahna atan in banah in zem anga, in mit leh mit inkar a chal hrenna atan a awm bawk tur a ni. Tin, in in kawngka biangah te, in kawngkharah te in ziak tur a ni. Psalm 27na. Chang khat atangin changa lo ngaithla nei ila, Psalm 27na Pathian kan bulpui hi a ni. Lalpanin a sak lo chuan a satute chuan an thawkrim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that lo chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing taka inthawva, tlai taka inchawl a, thawrimna chaw i nei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a muthilh ti thin a ni. Ngaite fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, ril a rah hi a lawmman min pek a ni. Vanglai fate chu mi chat kut a thal awm te ang hi an ni. A thal bawm fa khat nei mi chu a ni hlawh e. Kulh kawngka a an do te an biak lai pawhin an mual pho lo vang. Thuthlung thar lamah chanchin tha luka ziak bung hnih chang 52 chang khat thu chauh ngaithla chhunzawm leh ila luka bung hnih chang 52 Pathian tui ngaihthlak chhunzawm leh ang u. Tin Isua chu a fing deuh deuh va, a lo lian telh telh a. Pathian leh mihring duhsakin a awm deuh deuh va, Lalpa thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Lalpa laka rochan fanau te tih a ni a, hei zaninah pawh naupang inkhawm kan awm nual a, a lawmawm khawp mai a. Kan Mizo tun hma nunah khan naupang te hi ngaihpawimawh an hlawh lo khawp mai a, naupang leh thai te chu an piang leh zel tih te, naupang ui te rim in nam tih te hnawl hi an ni khawp mai a. Tiang hian naupang te pawhin kan dinhmun chhungkua kan lo awm ve hi chhung awm dan phung pangngai inher chhuak a lo piang ve mai kan ni lo va. Nu leh pa nei zawng zawng te a fa zawng zawng kan ni. Kan chhungkua theuha kan dinhmun Pathian thuin min kawhhmuh chu chhungkaw tana nu leh pa te tana ro Pathianin a min pek te kan ni. Pathian lak atanga chhuak ro hlu ber chu keini naupang te fa te hi kan ni tih hi kan inpawm a ngaiin kan hria a. Hei, kum 2000 bawr vel atang khan Pathian thu zirnaah hian hei theology chi hrang hrang a lo piang thin a, feminist theology tih te, tribal theology tih te, chung zinga kum 2000 bawr vel a rawn piang thar chhuak thar pakhat chu child theology tih hi a ni a, naupang theology tih a ni awm e. Chu mi chuan naupang te hlutnai kawng hnih lian deuh deuhin a rawn thlir a, a rawn sawi a. Pakhatna chuan instrumental valuation an ti a, eng nge an lo la nih dawn, an hun lo kal leh tura an nih tur avangin naupang te hi an hlu a ni. Nakinah chuan khawtlang hruaitu, kohhran hruaitu, chhungkaw enkawltu an la nih dawn avangin naupang te hi an hlu a, enkawl tur an ni tih kha a thupui pakhatna chu a ni a. A thupui pahnihna chuan intrinsic valuation an ti a, chu chu an la nih tur. An la nih mai thei chu dah thain tuna an nih ang ang hian Pathian min pek rohlu te an ni a, anmahni tawp hian an hlu a ni. Van khua leh tui an ni a, Pathian chhungte zinga mi an ni a, an nih ang tawp pawh hian thang lian dawn miah lo mahsela nge ni? Nakinah eng emaw an la nih theih tur ngaihtuah miah loh pawh hian an nih ang ang hian ngaihhlut a i duhsak tur an ni tih kha a rawn sawi a ni. Chu chu kan Psalm 27 na chhiarah pawh khan chiang takin kan hmu a. Fanaute Lalpa laka kan rochan an ni a, ril a rah hi a lawmman min pek a ni tih lai hi chhungkaw thenkhat chu nupa thenkhat chu fa awt ngawih ngawih nei thei lo te an awm a, an khawngaihthlak em em mai. Chhungkua a fa te an lo awm ringawt mai a hi thil nih phung pangngai ringawt a lo ni lo. Pathian min pek a malsawmna hlu ber khawvela kan chan theihah chuan an ni. Chumi chungchang a rawn sawina chuan a bul ah 27 na hian Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rin thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Chhungkua hi Lalpa in sak, Lalpa khawpui din a ni an ti thin a. Chu chu Pathian thu zirtirna ang ni lova chhungkaw din chu awmzia nei chuang lo. Khawvel thil ah hlawhtling mahsela zirna kawngah te, eizawnna kawngah te pawh chu chhungkua chu hlawhtling tak angin lang mahsela A laipuia a dintu leh a neitu Pathian a awm loh chuan engmah a ni lo tihna hi he Sam hian min kawhhmuh chu ni ber mai awm e. Hei kan ramah pawh a thleng dik chho mek em ni aw tih tur a nia. Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni tih hi. Huaisen deuhin sawi ta ila chuan chhungkua thenkhatah hi chuan a dik a ni mai lawm mawn le. Zing taka intho va tlai taka inchawl a, thawhrimna chaw in nei hi a thlawn mai a ni tih laia hi. Khawvel thilah mi an loh hlauin tan kan la kan bei a, amaherawh chu chhungkua nuam lo chhungkaw pakhat chanchin ka hriat ka sawi thin a, a sawi hi nuam vak lo va. Officer lian an nia, in leh lo ropui tak an nei a, sangkhat zakua sumkua bawr vel a mi tawh kha a ni. Khang lai khan Aizawla in chhawng sang tak an nei tawh a, motor ni se chhungkaw tam zawkin two wheeler pawh kan neih theih loh lai khan motor pahnih pathum an nei tawh a ni. Fa pahnih, mipa pahnih, hmeichhia pahnih an nei a, amaherawh chu chutiang anga huan an nei a, an thlam pawh nuam tak ropui tak mi tam tak in aia duhawm zawk tur a ni ber awm e. Amaherawh chu Lalpa sak in an ni lo a ni maithei, an chhungkua Pathian a tel lo a ni maithei e. An fapa te pahnih chu hang hun lai proxyvon kha an ngai a, an addict a, pakhat chu a ke tan a ngai a, chuti chung pawh chuan a la ti chhunzawm zel a, an pahnihin drugs avangin an boral a. An fanu te pawh pakhatin pasal a nei a, a lo kir leh a, a dang a nei leh a, khatiang khan chu aia la rap thlak a chu pa ber chuan ngaihzawng a nei a, nula ngaihzawng a nei a, pawn lama ngaizawng a vaw khawsa dun mai ni lo khan an inchhungah ngei chuan chu a ngaihzawng chu a hruai lut a, a riahpui a, a hnuai pindanah khan a nupui Rilru na lutukin a mu a, in awhhlum a tum a. Amaherawh chu thenawm ten engtin tin emaw an hria a, an chhan chhuak hlauh a. Chu chu rescue home a ka pa awm lai kha a nia, ka pa kha pastoral counsellor a nih ve na an rawn pan a. Chu chu an chhungkua leh kan chhungkaw inhmelhriatna a ni. Khawvel thilah chuan an it zawng an awh zawng an nei thei a. Mahse Lalpan in a sak loh chuan A satu te chuan thawkrim thlawn mai a ni. Tunah phei chuan chu inah chuan anmahni thisen zawmpui cheng tur an awm tawh lo va, an laichin hnaivai ten engtin nge an nei kual dan chu ka hre chiah tawh lo na a, chutiang vel chu a lo ni. Rim takin in thawk a, zing taka in tho a, tlai taka in chawl a, thawhrimna chaw i nei thin hi a thlawn mai a ni. Chu chu kan ramah hian sawi tur tam tak kan hriat ka ring chutiang chhungkua chu Lalpa a tel loh chuan a laipuiah Pathian a awm loh hi chuan khawvel thil a hlawhtlinna hian awmzia a nei thui lo tih hi a ni. Hlawhtling turin nu leh pa theihtawp an chhuah a, chhungkaw thenkhat chu ti hian fate enkawl hman mang lovin sum leh pai te pawh kan zawng a. Ka ngaihtuahna pakhat a lo awm fo chu Esopa thufinga ui sahrang putu chanchin an ziah kha a lo lang fo mai. Ui pakhat hian satal tuin atangin sahrang a ru a, a pu a, a seh a, dai la maw a pu tih khan koki ah kher a hmuin a seh a, a kain a seh a. Tichuan in lam panin a haw ta a, in lam pana haw naah chuan lui, A kan a ngai a, tah chuan lei hi a indawh kai a, chu lei an zawh chiah chuan chu ui sahrang putu chuan a hnuai luia a hlim thla a image a kha zuk hmu a, ui dang sahrang pu ve maw zuk ti a, chu pawh chu zuk chhu sak a duh a, zuk chhu sak tuma zuk hap a tum a ni. Mahse a ka an rual chiah thil thleng chu a ka a sahrang a put mek a kha a thla va, chuan a hlim thla a image mai mai kha chu chhuhsak tur awm si lo va, tuia chu khawih khan a fawk a a ral mai bawk si a, a tak chanin a lem a buaipui a ni. A lem mai mai a buaipuina a tak tak a chan. Chu chu chhungkaw thuah hian tiang zawng hian ngaihtuah ta ila, Pathianin a tak tak min pek phei chu kan fate rochan hlu tak te an ni. Chu mite enkawl hman lova chhungkaw din hlawhtlin kan tum hian ni e rim takin kan thawk a, a tha e thawk rim tur kan ni. Mahse kan fate ber kan enkawl si lo hi chuan chu thil lem mai mai chuan lungawina a thlen si lo va. Esopa thawnthu finga ui sahrang pu ang chhungkua nih hi a hlauhawm a ni. Fate pawh midang kuta enkawl tura dah ringawt mai, nu leh pa tena an enkawl hman loh te pawh hi awm thei awm e. Chungte chu thuhma hruai a la ni maw? I chumi thuah chuan zaninah hian Lalpa laka kan bo chan te nia vangin Pathian hian eng atan nge fa min pe? Leilung luah khata khawvel Pathian duh zawnga nge ni? He khawvelah Pathian ram din turin tih te pawh a ni. Malakia chuan engvangin nge mipa leh hmeichhia chu nunna chi neia pum khata siam? Tih a chhana chu chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Hei hi a fuh loh chuan chhungkaw nun peng tinreng hi a fuh tak tak thei chuang lo a ni. Rethei avanga tap thin nu leh pa tlem an awm ang. Hrisel lo avanga tap thin pawh an awm mai thei. Mahse fa te nun sual avanga tap thin hi chu kei naupang te pawh hian tam tak ka hmachhawn ve tawh a ni. Kan ṭah chhan hi kan in a chhiat em avang emaw, chutiang khatiang kan neih vang emaw ni lo tlangpui kan fa te Lalpa laka kan rochan kan fanau te A hnen kan hruai thlen lo avanga ṭahna hi tam em em mai a ni. Chuvangin chung fanau rochan Pathianin min pek te chu engtia enkawl tur nge kan nih tih hi zanin a sawi kan duh lai chu a ni a. Chanchin ṭha Luka ziakah khan Lal Isua model an ti mai ṭhin a, naupang ṭhanlenna Isua chu a lo lian deuh deuh a, a lo fing deuh deuh va, Pathian leh mihring duhsakin a awm deuh deuh va. Lal Isua kha kum 12 mi a nih laina chanchin kan hmu a, Temple a kal thu. Chumi bak chu kum 30 a nih hunah chanchin kan hre leh dawr a ni. Chumi kara Lal Isua ṭhanhlen dan Lukana rawn khaikhawm dan chu a taksa lo lian deuh deuh va. Pathian leh mihring duhsakin a awm deuh deuh va tih kha kan hmu a ni. Hetah hian taksa than lenna pawimawh thu kan hmu a, tin a lo fing deuh deuh a tih chuan nge ni, intellectual development a niang chu lehkha zirtir khang chi te pawh a ni ang. Tin chu bakah chuan Pathian duhsakin a awm deuh deuh a tih chuan thlarau lam nun enkawl pawimawh zia mihring duhsakin a awm deuh deuh a tih chu inthenawm khawvelna kan fate kan enkawl puitlin a tul zia a ni a. Chu Child Theology chuan he thu a rawn zirna atang hian Isua chu a lo lian deuh deuh va tihah hian taksa enkawlna thu a rawn zirnaah chuan tun hma chuan naupang dinhmun tha lo a ding Children at Risk car Children at Risk naupang dinhmun tha lo a ding tam ber chu retheihna poverty Hnuaia cheng naupang te, child labour te, nge ni, nawhchi zuar prostitute ho fa te, child soldier te kha naupang dinhmun hlauhawm a ding tam ber an ni. Mahse, kum sang tih hnu lama child theology in a rawn sawi ah chuan naupang dinhmun tha lo a ding tam ber te chu chung mite ni tawh lo chuan Neglect affluent chutia chhungkaw awm thei pangngai fanau enkawlna kawnga tan la si lo te dinhmun hi naupang dinhmun hlauhawm ber chu an ni tiin a rawn sawi a ni. Chumi a rawn sawina chuan taksa thanlenna a rawn sawi a, he taksa hian Pathian thu anga Pathian chhandamna kan taksa pawh a tel vek. Chumi a thanlenna tur chuan thil pathum a mamawh awm a, eitur hrisel a mamawh a, Taksa chetna, thlan tla khawpa chetna a mamawh a, hahchawlhna tui taka mut a mamawh bawk. Chu chu Pathian min siam ang a, Isua chu a lo lian deuh deuh a tih ang a, hemi kan taksa lo than lenna tur atana pawimawh a ni a. Child Theology in chhungkaw awm thei a fate hi chumi kawngah chuan an ngaihtuahawm khawp mai. Khawvela dinhmun hlauhawm a ding tam ber pawh chhungkaw pangngai a mite an ni tih a rawn sawi chhan chu ei leh in thu an chhut ta a, ei leh in hrisel ai chuan a tui hian min buk nasa em em tawh mai a ni. Chocolate an ei thei tawh a, Lays, Mama, junk food kan tih hi an ei nasa em em mai a ni. Nu leh pa pawhin in ngaihtuah thiam chuan thingsemim te hi an pe dawn teh u. ATC ah khian thingsemim kan nei a, kan naupan lai kha chuan a tui kan ti em em mai a ni. Kan fate pawn tui an ti dawn hian kan hre khawp a, ut phur em em in ka chhar khawm a, ka sil fai a, ka kang hmui a, kan fate kan ei tir a, an han sia tasteless an han ti a, nawr nawk mai hi chak a mai tiro. Engvangin nge thingsemim hi tui an tih tawh loh? A chhan chu a aia tui hang em em, tui em em mai a inkhai tlek tuar mai a. Chung chuan thau chhia a siam nasa em em mai a ni. Chutiang duh tawk a ei thei, lei mai thei chhungkua te hi an fate hriselna a ngaihtuahawm dawn. Chung zawng zawng thil pathum an khaikhawm a, naupang dinhmun tha lo a ding a tihna chhan chu. Kum 30, 40 an kai hunah chuan lifestyle disease rakthlak tak tak an nei dawn. BP sang te, zunthlum te, lungphu chawl, heart attack kan tih leh stroke hi an hmachhawn dawn. Han ti ve khang lang ila keini hriat phak chinah pawh heng natna te tun hma kha chuan kum upa te natna ni turin kan hria a ni. Kum 60 chung lam ten thisen sang an nei duh tih te kha kan sawi dan a nia. Tunah chuan a ni ta miah lo mai a nih chu. Chung kan taksa tana tha lo junk food kan ei nasa em em mai a tua chhungkua mai pawh hian kan lei sak thei mai si a. Chu chu ei leh inchungchangah an sawi chuan ta a ni. Chutiang taka thil kan ei chuan a paih chhuak turin kan chet ngei ngei a ngai a, thlan tla khawpa kan chet a ngai a. Mahse tunlai naupang tam tak hian chutiang chu an nei lo, infiamna hmun space an nei lo va, hnathawk turin kan chhawr bawk si lo va. Keini naupan ve lai te engte kha chuan kan infiamna kha a active a ni maw? Inselem chaih kha nuam ka ti em em mai a, mahse ka ngaihtuah hlen leh hian ka in ngei deuh thin keimah hi. Thian zo zingah ka lian ber a, a ah ber ni ta in ka hria. Selem chai chu Selemah kan tang a, thing kan huan a, a ki pahnih awm angah hian hrui pathum an thlung a. Heti lamah group khat, heti lamah group khat, a hma lamah group khatin an chelh bawk a. Chuta kan tum ber chu a chaihtute khan min phih thlak ran khan tum a ni. Keini lah in chelh rei kan tum ve a, chu chu kan naupan lai kan infiam dan a ni. Helama mian phih dawr a kan leng lawp a, heti lamin min phih leh a ti hian a ko panga te tiang kan uai thla a, thlah chuan tlak kha a ni mai a. Tikhan tlangsam buaina tam tak sawi tur awm ang. Kan sawi tum lai chu kan naupan lai khawvel kha chu taksa chetna, thlan tlakna tur kha a lum avang ni lovin hah avanga thlan tlakna kha a tam em em mai a. Sikul kal rual kan nia, thinglukham kan pu a, chhungkuain min chhawr nasa em em in ti mai teh ang. Mahse tunlai naupang te hi engtin nge an infiam? Games an khel a, sitting room ah an mu a, a lum deuh pawn fan emaw cooler ah emaw an ti a tiraw? Thlan tla khawp hian an infiam hlei thei lo. Chhungkaw tam tak phei chuan pawn an chhuah kan an phal lo va, thian an kawm kan phal lo va, an thil ei thau chhia kha a insawh muk zel mai a. Tin. Kan taksa hahchawlhna chungchangah pawh hei kan biological clock, medical science in a rawn sawi a, biological clock kan nei vek a, Pathianin kan taksa bung hrang hrang hnathawh dan tur leh hahchawlh dan tur a siamah chuan zan dar riat atanga zing dar ruk inkarah naupang kum ruk hnuai lam chu darkar sawm, Puitling chu darkar sarih emaw darkar ruk emaw kan mut khan heta kan taksa, kan thin a thisen kal dan te, kan lung a thisen kal dan te, kan chhuak hahchawlh dan leh hnathawh dan thisen insem dan hi a dik a ni. Chumi chhung chuan kham khawp kan mu ngei ngei tur a ni, hrisel tur chuan ti a ni a. Chu thuan ngaihtuah chuan tunlai chhungkaw tam taka naupang te chu an mut hi chhuak tawh mang lo a ni. Tun hma kha chuan dar riatah kan mu reh thuak thin a nih kha Aizawl te pawh a ming rei deuh dar kua dar sawm te an thleng a, tunlai chuan inah pawh an mut a chhuak lo, kan fate pawh ni tawh mu ro tih hmai chuan an mut a chhuak lo tawp mai. Zingah dar ruk hnu lamah hian rei tak pawh mu tawh ila, chu chu taksa hian kan taksa khawl hian a ngei tawh chuang lo va. Thauchhia inchhek khawl tam mai mai kha a lo ni. Chuvangin zan dar riat atanga zing dar ruk inkara kham khawp an mut lo thin avangin ei leh inah an duh duh an ei thei. Thlan tla pawpin hnathawh ngai tawh lo. An duh chen chen zingah an mu rei tak tak an meng bawk si. Heng ho hi kum 30 an thlen hunah chuan, kum 40 an thlen hunah chuan taksa na nge ni heng hi a nasa dawn lutuk a ni tih hi Child Theology in Children at Risk, naupang dinhmun tha lo a ding tam ber chu chhungkaw pangngai chutiang an ei chak zawng lei sak thei, hnathawk lova awm awl tir thei. An duh chen chen meng leh zinga rei deuh mu thei chhungkua naupang te hi an puitlin hunah chuan an la ngaihtuahawm dawn a ni tih hi chu chu kan ramah dik mek. Stroke a thi, heart attack a thi, kum upa an ni ngawt tawh bik lo. Heng te ngaihtuah hian Lal Isua than lennaah hian chu taksa hriselna chu kan ngaih pawimawh tel a ngai tihna a ni. Tin, thlarau lam Pathian duhsaka awmna chungchangah chuan Deuteronomy bung ruk a kan chhiarah khan thupek ropui ber kan hmu a, chu chu Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Chumi awmzia chu chhandamna thu ni mai. Pathian hmangaiha amah chauh lal leh chhandamtu a neih kha thupek ropui ber Israel ma fatena an vawn tlat tura thupek ropui Pathianin chhungkua mihringte hnena pek chu a ni. Heng thu vawiina ka pek cheu hi in thinlunga a chang reng anga tah chuan full stop a ni lo va ni. Full stop a ni lo. In fate thahnem ngai takin in zirtir a. Engtikah maw? In a inthut lai te, in mut lai te, kawng a inkal lai te, in thawh hun te in insawi thin a. Eng thu maw kan sawi thin a? Chhandamna thu maw le? Ti zawng hian a simple zawngin sawi ta ila. Nu leh pa ten ro chan Pathian nen kan hruai thlen thei tur atana. Pathian thupek, thupek ropui chu kan fate hi chhandamna thu kan hrilh ngei ngei tur a ni. Kan ti piang thar ngei ngei tur a ni. Lalpa kan Pathian chauh hi Lalpa a ni tih hi in thut lai, kawnga in kal lai, in mut lai, in thawh hun te in in sawi thin a. Chu chu nu leh pa te hnena fa te enkawl dan tur thupek chu a ni. Kuma kan mutna te hian kan fate hi Bible story te kan la hrilh ngai lo. Mi tam tak chuan phone kan khawih a, kan online a tiro. Fate Pathian thu kan hrilh hman ta mang lo a ni. Chutah ah pawn lamah pawh Pathian thusawi chhung inkhawm pawh kan nei hlei thei lo leh nghal a. Kan Bible in a daih chu zingkar khat man lo in a mut lai, thut lai, kawng a kal lai, thawh hun tein he chhandamna thu hi thahnem ngai takin in fate in zirtir ang. Chumi awmzia chu fanau enkawl hi Pathian rawngbawlna ki bul ber, pawimawh ber a ni. Pulpit kan a tlanga kan sawi te, khawiah maw ram thara kan feh chhuah te pawh a tha. Chung zawng zawng hma kan tih tur chu kan fate nunah Pathian biakna mei kan leh kai ngei ngei a ngai. Kan fate chhandamna thu kan hrilh ngei ngei a ngai tihna a ni. Chu thut lai, thaw lai, kal lai, mut lai, chung chu Pathian thuin a tih tur a ni, in hrilh thin tur a ni. In ban atan chakna chhinchhiahna in hun ang a, in mit leh mit inkar chal hrenah a lai takah a awm bawk ang a, in nuna a langsar lai ber chu Pathian thu a ni tur a ni tih hi a ni mai. In kawngka biangah te, in kawngkharah te a tar thin a, chhungkua hi a van pawimawh tehlul em? He inchhungah hian chhandamna a thleng ngei ngei tur a ni. He inchhunga pawimawh ber chu Pathian a ni tih laiah kha chhungkaw thupuiah innei tur a ni. In nuna langsar lai, in chakna chhinchhiahna, mit leh mit inkarah, kawngka biangah, kawngkharah, chumi awmzia chu in chhungkaw nuna a laipui tur chu fate nena Pathian thusawi hi a ni, chhandamna thu hrilh hi a ni tih lai a ni. Chu chu Child Theology bawkin a rawn sawi leh danah chuan 414 window tih a rawn sawi a ni. Chu chu Google-ah pawh lo en chhin ta ila, 414 window a rawn tih chu kum li leh kum 14 inkar kan nun pawimawh zia. Mi nun mi 2000 chuang an la khawm a, chuta an zirnaah chuan kum li leh kum 14 an nih laia Pathian thu lungphum nghet taka phum tawh chu an puitlin hunah an che nawi ngai tawh lo. An bo ngai tawh lo. Naupang chu a kal ngawm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lo ang tih kha chu child theology chuan practical in a rawn nge ni, social research a rawn beihna a rawn zir ta tlat mai a ni. Mi puitling chi hrang hrang an zir a, mi nun hrang hrang, kum li leh kum 14 inkar a he chhandamna thu, Pathian thu lungphum phum ngheh hman te chu an buai tawh lo. Chumi ni lo chu a lehlam zawnga sawi chu kum li leh kum 14 chhung chuan in thu an awi ang, Sunday school pawh an kai kim mai ang, in tirhna pawh an kal mai ang. Mahse a foundation Lalpa kan Pathian chauh hi Lalpa ni, i thinlung zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih kan fate nuna kan hmehbel lo chuan kum 14 an lo pelh tawh chuan nu leh pa ten in ngam lo tan ang a. A tet lai chuan a fel thin asin maw le tih kha in sawi ang tihna a ni ber mai. Chuvang chuan hemi chhung ngei hian Pathian thu chhungkua kan fatea kan nem kai tur a ni. Chu Child Theology bawk chuan ti leh thin ta ila, mihring nun puitlinna rawn zir ta chu mi sang 2000 chuang a lak hlawm atang chuan eng mite hi nge mi puitling ang? Tia rawn zirna peng pakhat Pathian thu a chawm len baka a rawn sawi chu IQ nge pawimawh EQ tih hi a zir chhuak ta a ni. IQ kan tih chuan Intelligence Quotient, thluak finna tihna a ni. EQ kan tih chuan Emotional Quotient, Nge ni, rilru kut hmang dik a ni ber ang chu, thinrim thei kan ni, rilru na thei kan ni, kan fate pawh engtik amaw chuan la thinrim dawn, an rilru la na dawn, an la hlawhchham dawn. Chumi huna an rilru put hmang enkawl thiam thluak fing te nge chutiang enkawl thiam te chu nun hlawhtling tih kha an khaikhin leh a, mi 2000 chuanga chuta nun hlawhtling hlawhtlinna sang ber nun hlawhtling te engte chu IQ sang te aiin EQ sang te an hlawhtling tihna a ni. Chu research ka siar chuan ka chhungkua kan thlir a. Ka fate a EQ hi nge ta maw? Ka lo ngaihsak lo hle mai. Mizo chhungkua te hian kan va lo ngaihsak lo em tih kha ka rilru a lo lang ta a. IQ tur chuan kan bei nasa a, an thluak a fin theih nan sikulah kan kal tir a, English medium ah sikul tha ber kan zawng a, an homework ni se kan thutpui a kan tihpui a kan bei nasa em em. Chu chu IQ tisang tura kan bei na a ni. Kan chhunzawm zel a, chu chu a pawimawh em em. Mahse chu ai la pawimawh zawk chu EQ a sang ngei ngei tur a ni. EQ sang pawimawhna tiang hian sawi ta ila, Pawl 12 result chhuah khan naupang pakhat chu di eng nge ni first division pawh a beisei pha lo va, mahse result a rawn chhuak a distinction ah a pass tawp mai a ni, chu mipa tleirawl chu. First pha lo khan tura i ngai khan distinction a pass chuan lawm em em a thinlung chu lawm ngaihna khat a emotion a rawn che a nih chu a lawm a hlim em zuang tawr tawr tlan kual ruai mai a thiante nen an inbu khawm a pass lawm ang an ti a a vawi khat na tan zu a in ta a ni pass lawm nan maw. Pass awm nan zu a in a, vawi khat a in tawh chuan a in zeuh zeuh a, in fo ta a, a hnuah Synod Rescue Home an rawn dan ngai ta a, chu chu amah nena kan inhmelhriat bul tanna a ni. A zu in bul tanna chu lawmna a neih chu a nih chu. EQ a hniam chuan lawmna leh hlimna ngei pawh mahni kan intichhe tlat mai a ni. Ka sawi thiam dan pakhat chuan Christmas te hi a festival mood zawngin ngaihtuah ta ila, Eng emaw deuh hi chu awm a ni tiraw? Ka sawi thiam dan chuan Christmas rilru tial thawl ka ti a, thawl deuh tlat hi a awm, kan phal deuh tlat, engkim mai zalen deuh huau, ni deuh huau hian chu emotion che vel chuan min hruai a, chutah chuan mi thenkhat EQ hniam deuh chuan Christmas hun tui laiin a thawvenna hmang sualin a virginity a lo a hlo a, a lo che sual a. Zu in bul tan nan te, a nu leh a pa te pawh hi kan bang chhuang lo tiraw, kan phal rai deuh tlat mai a nih chu. Ni e, lawmna leh hlimna a awm alawm. Mahse chu ngei pawh chu EQ hniam tan chuan min tichhetu a lo ni. Pastoral Counselling, Pastoral Psychology Department mi kan nia. Kan department hian mahni intihlum te chanchin kan zir a. Vanduai thlak takin ka ti dawn nge a hmawr kan bawk thei ta lo hlauh a, eng eng emaw avangin ka ui khawp mai a. Mahse chumi kan zir ve chin pawh thil lo lang chu naupang pakhat chu exam na entawn lo pui entawn ah an duh a, an hrem a, exam an phal lo va, chumi rilru na chu an na ve ang tiraw entawn miah lo entawn a puh chu emotion a che a ni, a na a ni, a thin a rim a ni. A rilru na ngawih ngawih. Mahse, a EQ a lo hniam deuh a, chu rilru natna chu thihpui tham tling a ngai a, amah leh amah intihlum ta hlauh mai a. A suicide note zia chu ka entawn lo tih chauh hi a ni. Ka entawn lo. Ni e, a na ngei ang. Mahse, EQ sang chuan a na mahsela ka dik chuan enge? Hma nung a hmachhawn ngam a, mahse mi a EQ a hniam tlat chuan chu natna chu thihpui tlak ah a ngai tlat mai a ni. Hmeichhe ve hmeichhe pakhat ve thung chuan u in cheng za ru lo cheng za ru a pu a, maw cheng za ru lo cheng za ru a pu a, ani pawh in tihhlum a lo tum a, mahse chu chu vanneih thla takin an chhan chhuak leh a ni. Ka kal tawhna KTP pakhatah chuan branch hruaitu pahnih mipa leh hmeichhia hian inngaizawng a, kum ngan inngaizawng a. Chhan leh vang awm lutuk lovin a hmeichhia zawkin a mipa a ban hlauh mai a, a mipa rilru chu an na ve khawp mai. Ni e, kum ngan lo inzui tawh a, inneih te pawh an lo sawi tawh a, a rilru na kha a hriatthiam awm. Mahse a EQ a hniam avang a nih ber ang chu. Chu a rilru na a enkawl dan chu engtin nge? A inkhawm duh ta lo va, KTP a nia maw, Kohhran inkhawmah a tel ta lo va, zu a in ta a. Society-ah pawh tel lovin zu la turin a chhuak a, inah a kawl a, inah a nei lo hunah zu la turin a chhuak leh a. Chutih chuan kum thum a lo awm tawh a, a nu leh pa te mang angin min rawn pun ve hial a ni. Kan sawi duhna lai a chu. Chung thil chu kan nunah hian a lo thleng thin a lo. Lawchhamna te, beidawnna te, rilruna te, mahse mi EQ a hniam tlat chuan chu chu a intihchhiat phah thin a lo ni. Mizo hi a nawlpuiah kan EQ a lo hniam deuh em mi aw a ti. Kan thinrim hi a tlangpuiin ngaihtuah ta ila, vai ho nen hian ka khaikhin mai mai a, vai thinrim hi engtin nge an awm? An intin a tiraw nat hmel deuh hian ra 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 an ti a ti zuam zuam a, mahse pawi thleng lo hian an thinrim hi an manage leh thei fo va, Mizo engtin nge kan thinrim kan ngawi ngal ngal a, a ri chawrh a, a pawi tawh thin a ni. EQ hniam zia pawi thleng tlat thin a kha. Thinrim chu tu pawn thinrim ang su, chumi avanga pawi thleng nupui te vawta tluk tluk mai te, Thleng thlawh ta vur vur mai te, TV hnet chhe ta mai te, EQ hniam zia vek a ni. Zaidam thin thawk te hi kan han ti a tiraw? Kei chu ka zaidam ka thin hi a rim mai mai lo, mahse ka thin a rim chuan khua ka hmu tawh lo kan ti. Kei chu ka mawl a tihna chiah ni mai. Awmzia takah chuan. Thinrur tur Bible pawn a phal, mahse chumi avanga chhia leh pui a thlen chuan EQ a hniam. Chu chu kan fate kan enkawlna Child Theology chuan nun hlawhtling nei tur chuan IQ sang aiin EQ sang te nun a hlawhtling zawk. Chumi ti sang tura chhungkua kan tih theih pawimawh deuh mai a sawi ta ka chu rilru natna te lungngaihna te kan neih hian sawi tur a ni. A sawi a sawi tur a ni. Ka rilru a na, ka thin a rim tih te hi chhungkua ah boruak tha tak hnuai a kan sawi theih chuan chu chuan a lo ti thawng hawk a, chu chu kan lo inbun ruah theih chuan ngaihtuahna a lo fim leh a, EQ kha a lo sang sawt sawt mai a lo ni. Chuvang chuan kei pawhin a ka hlawhchham ka tih chu ka fate in thin an thinrim chu an thinrimna sawi turin ka an sawi ka thinrim an tawp mai. I bak khan sawi thei lo, an EQ kha a lo hniam lo e. An thinrim chhan, an thinrim an awm dan te, an beidawn chhan, an rilru nat dan te, nu fakara, pa fakara, nupa kara kan lo sawi mai hian EQ chu a lo sang hret hret a. Chutiang sawi chhuahna tur inlaichinna tha boruakah chuan mipui tling an lo chhuak thin a lo ni. Chu chu chhungkua sawi tur a lo ni. Dietrich Bonhoeffer a German theologian ka ngaihsan em em mai na sawi chu. Chutiang rilru natna te, thinurna te nei te chuan an thu ngaithla tu tur beng an zawng thin a, mahse Kristian te zingah chuan hmui an hmu thin a ti. Chumi awmzia chu mi a rilru a nat te, a thin a rim te hian a mamawh hmasa ber chu lo hrethiamtu, lo ngaithlatu he a ni maw? A va hrehawm dawn ve, chutiang em em te chu a va mak bawk ve. Lo tihpuitu bulah khan a inbun a inbun a, a insawi a insawi a, a lo thawl hawk a, thluak a lo fim leh chauh thin a. Mahse Kristian te zingah hmui an hmu tih chhan chu chutiang chuan an rilru natna an sawi dek dek a, e lungngai chu tirhkoh Paula pawh khan maw kan ti a, kan inhrilh nghal vak mai thin a ni. Mama chutiangin an ngaihtuah ngai lo mipa i nih kha. Hmeichhia ah chutiang a sawi ngai lo, kan inkhap bet nasa lutuk a, heti laia chutiang a awm tlat chuan mihring nun hi a chep a, anxiety, depression leh neuh neuh hi a tam ta thin a ni. Chumi atana pawimawh ber chu chhungkua ah nu leh pa te pawhin naupang te hriat a pawi lo chu kan rilru hahna te, kan lungngaihna te, kan lawmna te, kan hlimna te pawh hi kan sawi thin. Chutiang boruak a cheng thin chuan an lo sawi ve ngam thin a. Kan zir kan zavai tha lai te pawhin inneih chuan chutiang chu sawi na tur zawng rawh u. Thian tha bulah emaw, nu leh pa te bulah emaw in sawi theih phawt zawngin puitling turin rahbi pakhat in rah kan zawh leh tihna a lo ni. Chu chu Pathianin mihring min siam dan A sawi chhuah mai hi thawlna damna a ni. Nu leh pa fa lu hloh fa chan nge ni fa sum ti thei. Fa sum te pawh hi in lo zir thin e. Hmeichhia aiin mipa hi readjustment a thleng har tlat mai a ni. Engvang nge mipa chu tah ve loh tur ni hian kan ngai a. Na em em chung si hian. Tap lo thei tur ber in kan inti pa lui tlat a, kan chhungril ah na si a. Hmeichhia chu an tap bawrh bawrh a, an sawi bawrh bawrh a, chutiang an tah an sawi bawrh bawrh chuan an lo dam leh huai a, an nun a lo pangngai leh a, thil an lo thlir. Mipa hi kan in nge ni, kan insiam rem har zawk, engvang nge kan tih chuan sawi chhuah nachang, lantir nachang kan lo hriat lo vangin kan natna te hi sawi thin tur chhungkua a lo ni. Hun a kal chak hle mai pahnih sawi tur ka la nei. Pakhatna ah chuan, ah pakhat leh ah chuan fanau enkawlna mipui tling hruai tur chuan kan fate hi chhungkua mi pawimawh niin an inhre tur a ni tih hi a ni. He kan fate chuan pawimawh lawm an mahni avangin a lawm hna kan thaw kan ti ngei ang. Chhungkaw pakhat Mizo chhungkua chuan Kristian chhungkaw kawnga a hlawhtling ber te zinga mi an ni maithei e. Chu mite chhungkaw thil tih dan pakhat kan sawi anga ka cousin te an nia, an zingah hian an inah hian ka riak thin a, college kan kal ve tan tirh laiin ka tam em em mai a ni. Zan khat chu an inah ka tel ve tum chuan chhungkaw ro an rel a, chutan chhungkaw rorel chu in hmun lei a ni. Nuaih chuang man a nia, pawisa ka sing sarih, sing ruk sing sarih vel chauh an nei a, a hmun an awt si a, engtin nge kan tih ang tih kha chhungkaw rorel nan nei a, chumi zan chuan zu an chhungkua ka riah zan chu a ni. Tah chuan an pa chuan an sawi ta, an sawi hawng a ti khan chutiang khatiang chu khu khu in hria tiraw kan awt si, pawisa ti zat kan nei a, khu khu ti zat man a nia, kan lei duh dawn chuan loan lak a ngai dawn a, Loan kan lak dawn chuan thawmhnaw thar in nei fo thei dawn lo va, sa pawh kan hmeh fo thei dawn tawh lo eng nge in ngaihdan? Tih khan a nupui te fate nen an sawi ho va, an sawi map map hnuah chuan a pa chuan la ngawi awm chhun an fapa kum 12 mi hnenah khan Nauvan nang eng nge i ngaihdan? Chu chu kan dinhmun a ni, i ngaihdan hriat ka van duh em? Tih tak zet mai khan pa khan a fapa kum 12 mi chu chhungkaw ropui relna voice a neih tir ve a ni, aw a neih tir ve a ni. Chu pa in a tih chu a hnua sawi leh dan chuan, Ka fa te hian mi pawimawh an ni tih hian in hre tur a ni. Chhungkua hian mi pawimawh an ni tih hi an nge ni, an nun chhuahpui tur a ni tih ka duh ber a ni, a ti. Ni e, an pawimawh kan ti. Mahse, an pawimawh ni hian an inhre ve em? Tleirawl ho zingah hian Pathian khawngaihna in rawn ka bawl a, a rawn bawlin ka tel ve thin a. Chutah an rilru natna, kei chu revival camping lam ka tihpui thiam lo va, an rilrua Pathian thu tuh tum hian psychological camping ka ti mai a, heng sacrament department camping tih te, tleirawl camping tih ah ka tel ve tum chuan Chutah chuan an rilru natna ber te, an inchhirna te, an inphawrhna tur hun kan siam a, confidential thil takin. Chutah an in an rilru natna lian ber pakhat chu an hlutna leh pawimawhna nu leh pa ten an hriatpui lo ni hian an hre ta. A u chuan chumi ang khatiang a tih chuan an fak a, lawmthu an hrilh thin a, kei chu ka tih that ve pawhin engah mah an ngai lo. Aw, ka tangkai ve na leh pawimawhna hi min acknowledge lo an tih khi an rilru kan fate heng kum 14 15 rilru natna i lo ni em em mai a lo ni chu. Chu chhungkua ka sawi te chuan ka fate hian mi pawimawh an nih ve hi an inpawm tur a ni. Chumi tur atan chuan chung chhungkaw rorelna pui tak takah chuan pa berin a fa tleirawl pawh la ni mang lo kha a ngaihdan a zawt a. Chu naupang chuan a rawn than lenpui chu, He chhungkaw tan hian mi pawimawh ka ni. Ka ngaihdan hi a pawimawh ve a ni. Chhungkaw tan hian ka hlu ve a ni tih kha a rawn inthan lenpui tlat mai a ni. Pathian khawngaihna zarah an chhungkua an hlawhtling, an fate zawng zawng an hlawhtling kan ti mai ange. Eizawnna thu-ah te, sakhuana-ah te ngaihtuah man awm lo. Pa te thu a ni tiraw? In leina chu ka thu alawm, pa thu neihna a ni. Ni e, pa in thu tlukna chu kan siam ang. Mahse, kan fate ngaihdan kan lo rawn ve a, kan lo zahsak ve hian Lalpa laka kan rochan fanau te hi puitling turin kan lo enkawl. Kan ti thei reng, kan ti chung reng hian fate chuti zawng chuan a hruai thei a ni. A tawp berah chuan. Nikum hmasa Synod inkhawmpuiin Mizo mipa kan thi nasa lutuk hi zirchian ni rawh se tih kha a kal a kal a ti khan a tawpah chuan zirchiang tur pathum an ruat zingah ka lo tel ve hlauh mai a. Mizo mipa te thih dan kan zir ta a, a lungchhiat thlak hle. Hei chu lampui chi ni vak lo maw? A lungchhiat thlak hle tih hi ni ringawt mai a ni. Kum 25 kal ta kum 2000 kumah khan Mizoram Presbyterian Kohhranah hian hmeichhia aiin mipa hi 2000-in kan tam zawk a ni. Kum 2000 kan statistics kan en chuan. Mahse kum an vei a, kum an vei a tunah chuan hmeichhia hi 2000 mai ni lovin 2000 velin hmeichhia an tam tawh zawk. Mi nuai ruk lek zingah hian kum 25 kal ta khan mipa kan tam zawk. Tunah chuan hmeichhia ti zat an ni tawh engvang nge mipa kan piang tlem hrim hrim em mi ni na? Kum nga chhunga kan birth ratio khan an en a, mipa 1000 an piang laiin hmeichhia chu 976 an piang. Piang hrim hrimah chuan mipa kan la piang tam zawk. Piang tam zawk si engatinge member kan tlem tak daih kan tih chuan kan thih dan kha Productive Unit kum 15 leh 65 Mizo mipa te thih dan khan an en a, mipa panga an thih laiin hmeichhia pakhat an thi ang a ni. Tun kum sawm chho chhung hian mipa hmeichhia pakhat an thih laiin mipa panga kan thih ang kha chuan Tikhan kan lo tlem kum 20 chhung lekin a sing bin kan lo tlem ta a. A tak taka kan hmachhawn hi a hahthlak khawp mai. Hei nula te pawhin a inkhawm ve a, Mizo mipa ngei pasal a induh chuan in indaih tawh lo a ni maw? A tak tak kan fanu te kan farnu te hian Mizo mipa pasal tur an indaih tawh lo. Chu chu practical problem kan neih mek chu a ni. Chuvangin Mizo mipa ngei pasal a induh chuan duh tui lutuk lo mai rawh. An khap fuk fuk thei chuan yes lo ti tawp rawh in chang lo mai ang. Chu chu enge kan thih chhan khan an en leh ta a, Covid kaihhnawih kum hnih chhung kha lung leh a kaihhnawih kha thihna tam ber a ni a, tun kum hnaiah chu. Chumi tih lo chu zu leh ruihhlo kaihhnawih thihna a sang lawr lak 70% dawn a ni. Amaherawh chu medical record ah chuan enge ni cancer tih te, thin tha lo tih te khan thih chhan a ni a, mahse chumi rawn awm tirtu chu zu a nih miau vang khan keini siamna chuan zu kaihhnawih thihna tiin kan dah a. Khatiang a tih khan mipa thi 70% vel chu khang zu leh ruihhlo kaihhnawih kha a ni. Chu chu kan dinhmun a ni. Engatinge Mizo mipa te ruihhlo ah kan kal nasa? Kan kal hma em em, hmeichhia chu an ti ve, an awm ngei mai mahse an tlem em em. Mizo mipa zu leh ruihhlo kan duh em em mai hi chhungkaw tin pastor chhungkua pawh upa chhungkua pawh maw hlawhtling tak tak pawh khatiang problem nei kha kan ni vek mai engvang nge nia chutah chuan chhungkaw kan in enkawl dan hi a nih rinna lian deuh awm ta chu chu rin thu a sawi mai hi a tha lovin ka hria. Pathian thu zirna atangin BD Research Thesis a ziak turin kan naute pakhat ka rawn a, a tlem a lehkha ti thei deuh a ni ber ang chu. MZU a Psychology Department atangin PhD ti turin mi ka lo rawn ve bawk a. Chu mite pahnih chuan ruihhlo, emotional maturity, Chungchang inzawm dan kha an zir ta, chhungkaw enkawl dan leh chhungkaw enkawl dan leh ruihhlo leh emotional maturity thil pathum inthlun kual dan an rawn zir ta a, tah chuan ka rinhlelh kha an rawn hmu chhuak dik ta tlat mai a ni. Kan thalaite tunlai zu an an duh em em, an zawng huai huai mai ruihhlo kan tia thalaite kan pawh hian chu thuina pawh chu nu leh pa ho hi pawk mai a ni. Nu leh pa ho han nep dan hi aw, an fate ruihhlo an tir liam zut zut mai tih kha chu thuin a rawn thlen chu a ni tlat mai a ni. Chu chu hei hi a ni ta a ni. Chhungkaw in enkawl danah tun hma chuan Mizo chhungkua chuan mipa hna a awm a, hmeichhe hna a awm a. Mipa hna chu hna rum leh rim taka thawh a ni a, pawn lam hna hahthlak. Hmeichhia chu chhungkaw sekrek khawih maw, inchhung sekrek ei rawngbawl leh khatiang kha a ni. Chu chu Mizo chhungkua an transition danglam nasa tak mai lo thleng ta kum kum 30 40 chho ah hian mipa hna nei kan awm tawh mang lo. Tunhma mipa hna nia kan hriat kha chhungkaw tam takin kan nei tawh lo va, mahse hmeichhe hna chu a pung tial tial mai a ni. In kan duh lian a, kan duh fai a, eitur kan duh tui a, hmeichhe hna a pung tial tial. Chuvangin chhungkaw tam tak chuan chu chhungkaw system inthlak thleng danglam ang khan fa enkawl kan inthlak danglam fuh lo ta a, kan fanu te chu kan chhawr nasa em em a, kan fapa te kan chhawr ta lo a ni. Kan fanu te chu kum 75 nih chuan chhuat kan phiah tir a, kan nawh tir a, thleng kan sil tir a, kan insuk tir a tikhan tul em em in zing thawh lim atangin zan sikul ban thleng pawh kan ti char char a, chutih lai chuan kan fapa te eng nge an ti? E sitting room ah an mu a, games an khel. Mama dan an lei rawh an ti ila, marawh ka lak lo tuk mami kha lo tir mai rawh te an ti a. Chu chhungkaw thenkhat a, chhungkaw zawng zawng ka ti lo, chhungkaw thenkhat a kan tih dan chu mipa hi chhungkua kan chhawr ta lo va, ka kut hi an tir nan ka hmang thin. Ka kut ding lam hi ka hman thiam lam a nia, ka chhawr thin a nia, hei a char tlat. Chem hmangin hna thawk ila a durh mai mai dawn lo, chhawr than chu a chang tlat mai ni. Chu chu kan Mizo hmeichhia kan fanu te chhungkua chhe chhawla kan hman thin, kan chhawr thin te hi an char tlat, an chang tlat, hlawhching hlawhchhamna lo thleng mahse an ding zo va, lehkha zir pawh hi an peih tlat, a ai peih awm lo nin awm an ti nasa tawh a, lehkha zir hi hau tak lutuk a, hmeichhia hian a tlangpuiin an nei lo, an chang tlat. Ka kut vei lam erawh chu hei ka hman thiam loh lam a nia maw? Hmai phih nan bak a hmang lo. A no nuk mai ni hei. Chem han hum se a durh vat mai a. Chhawr ngai lo chu chutiang chu a ni. Mizo mipa chhawr ngai lo, chhungkua tangkai lo, tih tur zawng ve ngai lo chu tlung chu a lo nia. Lehkha zir pawh an peih lo tlangpui. A ninawm tlat lehkha zir te hi ai ninawm an ti ngai lo a. Chuvang chuan an no tlat a, chu no tak chuan eng emaw hlekin a rawn su thiam, an la thuai a, a pilh thuai a, chumi thawi dam nan chuan a sawt kat a, zu a lo tam bawk sia, ruihlo a lo tam bawk sia, chumi kawngah chuan an kal ta a ni. Chu chu kan hypothesis a ni ta, chu chu kan hmuh chhuah chu a lo ni ta chiah a ni, a dik a ni tih kha. Chhungkua chhawr ngai lo chu an emotional maturity a hniam a, zu leh ruihhlo an kal hma. Chuvang chuan Kristian chhungkaw campaign a nih angin ti hian ti ta ila, mipa hi kan fate hi hmeichhe hna nia kan hriat pawh hi i chhawr ang u. Pawn lama hna thawh tur an nei lo pawhin i chhawr char char ang u. Maw? Mun phiat sela, chhuat nawt sela, eirawng bawl sela, thleng sil sela, insu sela, po sela, innawt ve sela, chutiang chuan kan fapa te hi chhawr char ila, kan fanu te chu lo mu mai mai sela, chuan an thi tam ve deuh anga kan in balance thei ang. A chu em em chu ni lo tiraw, kan fanu te pawh kan chhawr char ang, kan fapa te pawh tun sinawt hna lak an lo hmu em? Engkim maia rawn ding chhuak chu hmeichhia vek an ni dawn ila. Kan society ah chhawr than tih nge ni an lo ni. Chuvang chuan kan fate hi nu leh pa te ni ngaihtuah kan pa nu leh pa te khan min enkawl lo vak lo kha pastor fa ka nia kan rethei lutuk lo va kan hausa bawk lo va. Ka pa in a min enkawl dan ka ngaihtuah hian a fapa hi lehkhabu man tuakin ek paih a ka inhlawh phal a. Meihawl hmanga ka sum dawn a phal a, chutianga min enkawl avanga tuna ding thei hi ka niin ka inhria. Ka fate kan ti ve dawn a, ka khawngaih tlat mai ni chu. Cement hi mistiri ka nia, ka fate nen kan chaw kho thin a, an han hah deuh ten ka khawngaih tlat lo chawl ro tih ka chak zek zek mai ni. Mahse an chang tur a ni, an thiam tur a ni. Kan thianpa Aizawl hmar lama mi pakhat sawn fapa pathum a nei a, Inrinni sikul an chawlh nia hna pawimawh thawh tur a neih loh chuan a fapa te pathum hi kawng an atangin inchhawng thumna i ta a thiar chhoh tir a chawhma lamin chawhnu lamah a thiar thlak tir leh thin. Tak tak a ni. A tak tak chu kan thianpa kan uin a tih chu ka fate hian hna thawh an thiam tur a ni a, chu ai pawimawh chu an peih tur a ni. Nileng a hnathawk tur pawhin an chang tawk tur a ni. Pathian khawngaihna zarah pahnih chuan an hna an zirlai an zauh a, hna tha tak pakhat private ah pakhat sorkar ah an lut a, tual upa leh KTP hruaitu an ni tawh a, pakhat a naupang ber pawh zir zo tep an hlawhtling vekin ka ring. Chhawr than chuvang chuan zan ina inkhawm naupang te pawh eirawl deuh te pawh chhungkaw tana kan lo tangkai ve mai hi. Pathian duh zawng a lo ni. Kan puitlinna tur a lo ni. Chhehchhawl hi an sual lo tlangpui chu an. Min chhawr nasa bik intia in an vui teng te kha lawm rawh u. Pa min chhawr char char rawh aw. Ka puitling duh teh mai nia tih tur hial zawk a lo ni. Tah chuan Pathian malsawmna a lo thleng thin a lo ni. Chutiang tak tih chuan he Kristian chhungkaw campaign ah hian fanau Lalpa laka kan rochan te hi ruihhlo khawvelah tir tawh lovin mahni inring tawk thing ek tur pawhin inring rawh se. Sap dawr tur pawhin inring ngam tur khawp a, enkawl chu nu leh pa te kut mawhphurhna a ni. Thahnem ngai takin in fate in zirtir ang. Tihian i Lalpana thu mal insawmsak rawh se.